ole ngai thatu te ama sain chibai leve kule tunruma chuan mi panau pang that chetak mai elidora le mi te te chanchin ngai nom tak mai kalau zoi le do na ni man lai hian England rama thingtlang khoti takte maya chuan mi panau pang elidora le anu chu an in lian vak lawa chuan an chem dun ve a elidora chu ni tinin anina changa mun thladeu tak maya chuan pastor ne na changa inzir turin biakina akalzia thina mase ama chu mithat chiale chuan muang em mai hi ani a pastor chuan thil chi sang te lojir tir thin ma se athiam chaklo hle maya chuba ka achuan amuan awang chuan thil pakhat azia chung chuan athil dang zia le tur chu alo thehil man zel thin ani chu chuan ama mai po ni lovin ama zirtir tu pastor ngei po chu ati be dong chan to hle maya ni khat phe chu elidora chuan athiam theilo awang chuan pastor chu be dongin elidora ne na chuan aril ru te pe ve deu tur le chata ka zir turin a han shila elidora chu aril ru shom awang chuan amit tui alwang zoi zoya ti chuan biakin atang chuan tlan chuakin ram hnuai lam panin atlan ta zela ina ahong ani chuan biakin atanga atlan ho da yawang chuan anu in alo haudon si wangin anin lampan hal mai chu a sheni pantur lamber po she chuang lo chuan elidora chu ram hnuaya chuan atlan chara nileng le zan khuwa atlan hnuwa chuan atui alo halin aril te alo cham chan to hle maya ma che ram hnuaya chuan ei turemo in tur tak ngial po mu tur au mi a chi lawa wang chuan ril jam le tui hal tak chung chuan malam pan chuan akal zela chutiaram hnuaya hunrei tak ate kwa le te kwal hnuwa chuan atopa chuan thingkorong lian em mai omna hmun hi awatleng ta hlol maya elidora chu a chau tong khong to awang chuan chulai hmuna luitui te chu ina chu thingkung bula chuan chulha damri aril ruk ta a chuti lai chuan abula chuan thok le khata hian mite chi pahnih te hi an lo lang hlol maya elidora ne na chuan chibai le keima ni kumang rual vel eni hmel hle mai kan hne na i local ve duem ram nuam tak mai kan neya chulai hmuna chuan infiam na chi sang te omin ni tin hlim takin kan infiam thin ani idu phat chuan kan rualin local vela kan bula chuan ilo cheng ve don nia ti in an ron som ta a atira chuan elidora chuan makati in athil malaysia te chuan achung hle a thuthluk na hansiam mai dan tur po ashelawa anu in alo hau a hlawa wang chuan in lama ho chu achak lem lo hle a ma che chung mi te alasian ngai reng lo te han chui ngut mai po chu nuam ati chia big lawa ma che hunrei lo te ai ngai twa nuwa chuan in lama ho ala chak miaw lo wang chuan chung mi te ten an som na chu pom ve in an hne na kalve arem ti thu chu a shil ta ni ti chuan elidora chu mi te chi pahni te chuan chu thingkorong lian em mai chunga chuan an lu pui ta a hun engemaw chen thingkorong chunga chuan an kal hnuwa chuan mun nuam le mawi em mai khovel dang dai ang mai hi an watleng ta a chulai hmun chu mihring ti khovel ang ni ve lovin thileng kim mai chu a mawiin pangpar mawi tak mai te le thingkung hring mawi tak mai te thil mawi chitin reng te chuan alo hual vel ani mite ho te che na hmun an han thlen ve le chuan chung mi mite chi pahnih te chuan an lal hne na elidora chu an kalpui ta a an lal chuan elidora hne na chuan khoya changa local nge ani le engti tura local ve mai nge ni te alo chota elidora chuan mite chi ho te lal hne na chuan England rama changa local kani e
kan rama chuan kan du emaw du lo emaw thil zir nge nge angaya ka zir du lo ani poin zir turin min nor lui tho tho thin ani chu wang chuan kan ram chu ke chuan nuam ka ti ve mia lawani ti in a soita a chu vele chuan mi te chi ho te lal chuan elidor hne na chuan ole animo helai hmuna hi chuan chu tiang chuan kan in nor lui ve ngai mia lawania helai hmuna cheng no pang ho te hi chuan lekha an zir ve ngai lawa infiam na chi sang sang hmanga infiamin lim takin an nun an hmang thin ani chuan nang po helai hmuna lo chen ve i du ni chuan ka fa pa nen in kom theyang ti in alo shila elidora chuan chu adu ni ti lantir nan alu alo bungat ngata ti chuan chu mini tang chuan elidora le mi te chi holal fa pa chu anin kom ve tan ta ni ti chuan elidora chu mi te chi ho te khovela chuan cheng ve in no pang dang te nen chuan lim takin infiam na chi sang sang mang chuan ni tinin anin fiam ta thina chulai hmuna chuan lekha zir angai ve to lawa chu wang chuan elidora chuan nuam ati ema an ram lama ki le chak na pu tun din hmuna chuan ala nei mia a ri lawa anu in ngai twa tur zia te anu in angai tur zia te ngai twa na chang a she reng lawa ama hlima wang chuan anu dan tur chu ngai twa ve na chang a she reng lawa ni ma che hun engemaw chen hnuwa chuan elidora chuan anu mai ba ka chuan ami hring pui te chena khovela le chu chakin alunga lo leng ve tan ta a chu wang chuan mi te chi ho te lan hne na chuan akala anin lama hon a chak to thu a han soi ta a lal chuan elidora hne na chuan ole a tha e I hodon nia ma che ni rei lo te chau wa cham la tuna changa ni rei lo te a ilau ki le nge yang ti min tiam turani ang ma che I thu tiam te I ti hlotling lo ani vai chuan he khovel hi eng ti ka ma ilau mu ve le thei to ngai lawang ti in alo shila elidora chuan lan hlena chuan ni rei lo te hnuwa chuan alet le nge tur thu te atiam hnu in lal chuan akal chu adem ti sakta a ama chu anin lama shwai le turin mi te chi pani te chu atir boka ti chuan mi te chi pani te chuan elidora chu chumi rama chang chuan shwai chuakin anu ne na an chen na in bul thleng chuan an thla ta a elidora chu an mang tha hnu in chulai hmuna chang chuan an kalbo le ta ngalani ti chuan elidora chu anin chunga chuan a han lu ta a anu in a mel alo mu vele chuan mak ati ema wang le a hlim ema wang chuan a thil ken lai te chu chhuat a chuan a thlawa elidora chu lo kwa ngal chukin ka fa pa khoya nge I culture chara kalongai to lu tuk che chin eng wangin nge min kalchan khang hun chung jong khan khoya nge I om char I tha em ti in zona tam tak alo zon ngal mola elidora chuan anu hne na chuan mi te chi ho te khovela akal thu te chulai hmuna hun an man dan zong te chu awai chuan a shil ve ta veka anu chuan chung thu chu a han sha chuan makati in a chung hle maya ma che a fa pa dam taka alo le wang chuan alom to khle thungani anu chuan elidora chu alo ngai tu ema wang le angai tu na zat ema wang chuan a han hule ta chu alomin a thei to pin alo duata elidora ne na chuan tuiluma lowa inbual tura shilin atan bu hop tui tak mai alo chiam tur thu te alo shil ngal zunga anu ina alo duat ema wang chuan elidora po chuan nuamati in akir le chu a in chir lo hle bokani ma se ni rei lo te hnuwa chuan elidora mi te chi ho te khovela alet le hun chu alo thleng le ta reng maya chu thu chu anu hne na chuan a shilta a ma che anu chu alo lungai ngal ema elidora hne na chuan
nilau ka fapa khoyama ikal hi karem ti do lawani ka fapai ni lum eng wangin nge mi te chi te khovela chuan ikirle kherang ni ti in alo soya elidora chuan anu hne na chuan ma che mi te chi ho te lan hne na chuan ka kirle nge tur thu kalau tiam to a chu wang chuan kanu ka tu tiam to chu ka su thei to chi lawani khongai in min kal tir sha mai ro tu na changa ni re lo te nuwa inne na kalau kirle do na lum ti in ain tiam ve ta a chutia elidoran a han soi tak zel chia chuan anu po chuan nial ngai na a hre tabik lava ma che alunga mawang chuan ami tui alwang zoi zoya elidora hne na chuan lokir le vatura a hre nu in hre tak chung chuan elidora chu a thla liam le tange nge ni ti chuan elidora chuan mi te chi ho te khovele anu bul chu a cartoon da che na achangin anu bula chuan a honga mi te chi ho te khovela chuan akal vele zel boka mi te chi ho te jinga chuan lekha zir angai vela bawang te in fiam na chi sang nuam tak mai te atam awang chuan nuam ati reng mai ni nikha chu elidora chu anu hne na a hole chuan anu hne na chuan mi te chi te khovela no pang dang ti ne na anin fiam na a bol eng an man thin thu chu anu hne na chuan a soita a chu thu chuan anu beng chu a ver ta zak maya chu bol eng chu rang ka chak hlom ani nge alo ringa chu wang chuan elidora hne na chuan anin fiam le huna chuan chu bol eng chu lo la tur le ina chuan lo hon turin a shila rang ka chak ani arin thu te chu thil chu rang ka chak tlang alo ni tak lawani chuan anu fa chuan an nun alo in thlak thok to tur thu te nuam sa zo ka an kho sak ve the to tur thu te shilin chu bol chu lo hon nge turin a cha tamul mol maya elidora po chuan anu hne na chuan ole kanu lo hon nge kalau tum do na nia ati a ti chuan mi te chi ho te chen na khovela chuan ale thuna alo thleng ve le ta a anu thu cha chu ajil ruwa chuan avong renga ti chuan anu hne na ale le hun alo thlen ve le chuan no pang dang ti ne na anin fiam lai chuan bol eng abul nai bera om chu la in man mo takin atlan pui tangala ma che van duai thlak tak mai in mi te chi ho te sipai pakhat chuan lo mu fu in athil ken lai nen chuan lo le wa turin alo au zui loma elidora chu ading du bik chuang lawa ama zong aya chak chuan atlan sau zoka mi te chi ho te sipai po chu beidong du bik lovin elidora hne na changa chu bol eng chu lak le nge dum chuan alo zui ve zel boka atopa chuan elidora chu thingkorong chunga chang chuan atlan chuak theita shama ma che a man mo mawang le a chau tung khong to mawang chuan pon a han tlan chua ve le chuan leya chuan tlupalin a bol ken lai chu a thlau pal le ta tlat mai ani elidora chuan bol eng chu lak le tumin a theitu pin waban ma che aban phak talawa ti chuan bol chu thingkorong chunga chuan alum lut le ta a chumi rual chuan chu thingkorong lian mai mi te chi te khovela akal na kong om chun chu choble chilin abo tangal mia mai bokani chu chuan elidora chu atishil hayin pui atihle maya anin lama ale le nuwa po chuan chu thingkorong chu alo le hlau be sein voi engemaw zat avakal non le thina ma che kumtam tak nuwa po chuan chu thingkorong chu alo le thei to ngai reng lawa ma che elidora chu beidong du lovin engtika emo chuan alo le hlau be sei chungin kumtinin chulai hmuna chuan alakal zia reng thawani elidora chuan mi te chi ho te khovela ama kumrual pui om vel no pang ho te ne na in fiam le te chu achak thin hle a ma che
akal kong ber a to si lawa wang chuan eng tiang pu in chak ma chi akal thei to miau si lawani hun engemaw chen hnuah chuan Elidor pawh chu alo beidong ve tan ta a chuwang chuan biakin lama chuan le in pa chuan hna chu a zir chhun zawm le ta zawka taima tak le a thei tawp chu a han zir ve ta ka chuan alo thiam thei ve hle to a nasa taka a in chirawang chuan alo puitlin hnuah phe chuan alo fingin mi ten har zanna an to chang te chuan an pan ber alo ni ve ta a mi fing le mi thatak ti a hriat alo ni ve ta hial ani nikhat chu Elidor hnena chuan ama zirtir thin tu David a chu alo kala Elidor hnena chuan ole Elidor a tha e tuna chuan ithil zir turang ang te chu zir chuak tu in mi fing le mi thatak mai ilo ni ve ta ni hi hetiang mia ilo chuata ka wang hian kalom hle ani ti in aron shila Elidor chuan David hnena chuan ole kalome ma chemo thil pakhat tun thlenga ka ril ru kap em tu le ka ril ru tinwam lo reng tu hi a uma tia han soin mi te chi te chan chin chu a shil ve ta veka an bol ka lo ruk saka wang khan poi ka ti in kain chir ta ka zeta an hnena ngai dam ti le theila ka ti ta ka zeta ni ti in a soita a David a chuan o animo poi ka ti pui hle mai che ma che voi khatal chu chulai hmuna chuan wakal le in mi te chi ti khomela kal chu itum chin le do nem ni ang alo thei to hlo mai the chin I du thu jam te hi ti pui tlinin alo hlo mai the nia o chu ti khopa shi iti ni si chuan an hne na kal le dan tu chu ingai tua nge angai lom ti in alo shila Elidor chuan apoi ka ti hle mai ma che chu ke chuan ka ringam chia lawani kum engemaw za chu thing korong chu alo le hlo be se in ka wakal zia thina ma che beidong takin ka hole nge thina ni chuwang chuan tuna po hian wakal le po ni ela thing korong chu alo le chuangin ka ring lawani ti in lungai mel tak mai le beidon mel tak chuan alo changa David a chuan ma che Elidor nang aya ka kumpo au pa zo kangin thilpo ka sitam to zo kalom chuwang chuan tuna hian iwakal le ni chuan chu thing korong chu alo le to nge yin ka ring ani chuwangin beidong lola voi khatna na chu wakal chin le turin ka du che ni alo la ti ve le a chutia David an a han soi le ta ka chuan Elidor chuan be se na thar alo nei ve le ta a ti chuan thing korong lian em mai omna hmun tuipui kam omna lampan chuan lau thong deuh rutak chung chuan akal le ta nge ni Elidor an tuipui kam avatlen chuan mak deuh mai hian thingkung korong lian em mai chu alo le reng to maya Elidor chuan amit vai mai ani ang ti te a hlau ril ru hle a ti chuan thing korong bula chuan wakal hnain atak nge ni ti te a sheta a ti chuan a hun khoral lovin thing korong chunga chuan awak lut ta a thing korong chung chu akal pel hnuwa chuan mi te chi ho te chen na khovel alo ngai em thin hmun chu kum tam tak hnuwa chuan a thleng ve le ta hlol mai ani tun ma ang tho khan chulai hmuna chuan mi te chi ho te chu lim taka lo infiamin an lo nui boka Elidor chuan alo kum than bik te a thian te chu hmu tumin chulai rama chuan a han kal kwal vela mun pakhata chuan a thian te ho chu lim takin an lo infiam meka an mel a han hmu le chuan alom hle a thian te ho po in Elidor mel an lo hmu chuan an lo lom ve em an ni ho po chu Elidor ang tho chuan puitling an lo ni ve hlom to ni a thian te pani chuan Elidor hnena chuan Elidor enga tinge ilo kal tu ngai mi alawa
enga tinge min kom turin ilau kal tu ngai lo min hota emo kan lo ti chin ti in zona an lo zot ngal mol mola Elidora chuan alo kal chin na thing korong chu a hmu to lo awanga an ne na chuan kal thei to lo ani thu te angai thin zia te kum tinin thing korong chu alo omle be sei tak chunga akal zia thu te a shil ve ngala a thian pa pakhat lal fa pa jok chuan chu ka pa ti ani ka ring ma se tu na chuan hei kan ne na ilo kir le ta lom chu wang chuan thil kal to chu hi thei ngil to jo kang u alo ti a Elidora chuan hun re tak chung ka mu thei lo chewa wang khan shi om ka ti in ka lo ngai thei lu tuk chewa chin tu na ka han mu le thei ta cheu hi ka hlimin ka lom tak zet ani chuan bol eng ka ru ka wang khan ipa hne na ngai dam dil ka du ni ati a ti chuan lal fa pa chuan Elidora chu apa hne na chuan akal pui ta a Elidora chuan lal hne na chuan bol aru ka wanga poi ati zia te a in thiam lo zia te soin ngai dam turin angen ta a lalpo chuan Elidora in chir zia te a thil ti wanga poi ati zia te alo ria chuan Elidora chu lo ngai dam ve ngalin ani po in Elidora chu alo ngai nat ve man zia te hun re tak anin mu lo ta ka wanga alo ngai zia te alo shil let ve boka ti chuan chu min ya chuan Elidora chu a thian mi te chi ho ne na chuan in fiam ve le in lim takin an om ta hloma chu ta tang chuan biakina a hna te thokin hun te mang thin ma che hun ol ani changa piang chuan a thian mi te chi te tlo tur chuan mi te chi ho te chen na khowela chuan akal ve le thin ani chutia Elidora mi te chi te khowela akal le thena chan chu ama zirtir tu Davidan mi te chi ho te lal hne na alo ngen sak wang hi alo ni reng maya mi te chi ho te lal le David a chu lo in mu in Elidora mi thataka alo chua ve thena turin an pahni chuan ruwa man na an chiam dun hi alo ni a Elidora na azir lai te azir chua ta ka chuan mi te chi ho te khowela akal le thena turin kong an lo hon sak le ta ni Ole tuna thon thu kan ngai thlak ta ka changa kan zir chua tur chu lekha zir lai kan ni emo engna bo thokila kan thil ti na pia nga ti taima le rin om taka kan thok ani chuan ato pa hlorin na kan chang thei tu na chu tiang ani lawa kan zir thape lawe mo kan thok thape reng reng lawani chuan lotlin na kan chang thei reng reng don lawani chuan mihring tu po hi thil ti chual pal thei ve kan ni a mi laka emo thil kan lo ti chual palani chuan ngai dam dil she lawila ngai dam dil hi kan ti nge tur zo kani a chuan mi in kan chunga thil an lo ti chual pal ani po in ngai dam le thi ke ni po in kan ti tu le kan ril rudam na tur zo ani ti sha in ngai dam dil thin tu le ngai dam tu ni je kan tum thin don ani a tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u Sam number som pakwana chang sarina changa chang som na thu thleng hi kan chiarange lalpa dan chu athafam kima nunna achiam thachin lalpa thu sha tir chu ajin oma mimola ati fing chin lalpa thu nunna thu chu adika thinlung atilom chin lalpa thu bek chu athiang hlima mitte ati war chin lalpa chi na chu afaya kumkhua tan a om chin lalpa ro rel na te chu ataka afel vel vekani chung chu rang ka chak aya du om jok ani a ani rang ka chak thiang hlim tam tak ai pu in khoi zu le khoi thlar a in a thlum jok bok ani pathian nung nei tu kan ni hi kan wa nei in a hlu em maya pathian kan nei hi alom na chang shia ila isua hi ngai hlut na chang shia ila Bible thu min shilte hi ataka zom tu le non pui tu ni theu tu mila ti chuan har sat na te mang an na te kan nuna te lo thleng ve thin bok ma che ma chhon dan kan thiam thei don ani pathian ne na in bol na nung kan nei theina turatan le
Pathianin Bible thu min tiam te ataka changtu kan ni theina turin Bible pathian thu injiak te hi kan ria tam le kan chiar tam angaya chuwang chuan inwaya ka cha du cheu chu ni tinin Bible chang tlem te tal chia theu tum thi nila atha ka ti em lekha zirlai kan ni ni puin lekha kan zir tan mai in Bible chang tlem te tal han chia thi nila chu chuan kan nun akai shuai thei don ani